Pasaltha Hrangchhunga bung sarihna ziaktu leh a chhiartu Laldintluanga Zingkhua a lo var chuan Lal leh upa ho te chu Lal inchhungah chuan thawm an nei hma hle mai a. Lalpa Savunga chuan kan val upa Rolura leh Hrangchhunga Zakapa leh Zalawra te hi Zawlbuk an chhuahsan hmain Chemi pa hian Lal inkal turin va hrilh mai se. Anni ho hian an hnung zuitu tur tlangval tha chak deuh deuh te chu thlang chhuak mai se a va tha mai awm ve a han ti a. Upa ho chuan a tha khawp ang, kan tlangval te chin hi keini aiin an hre chiang daih ang chu an lo ti sap sap a. Upa Sawiluaia chuan ni e Lalpa i remruat dan chu a tha ka lo ti khawp mai mahse Lalngura hi koh zingah hian tel ve se An ni remruat a ni remruatna hnuaiah hian ralrel hi a sualin ka ring lo tawp mai a han ti a. Savunga hian mahni fate an nih avanga Lalngura hming hi lam tel lo mai kha a nia. Hetia Upa Sawiluaia'n koh tur zinga a lo sawi rik pawh hi a lawm rilru hle a. Tlangaupa chu koh tura an hming an han sawi te chu hrilh nawn lehin Zawlbuk lam chu a pan nghal a. Reiloteah Valupa ho chuan lo thlengin Valupa Rolura chuan an kohchhanah chuan rin dan nei ru mah se ngawi renga lal in chuan kai hi thil mawi lo a ni tih hria in E khai Lalpa keinia kura kara lal in chuang kai tura min han koh mai chu le thil pawi pang te a awm a ni em lovang chu maw a han ti a. Lalpa Savunga chuan Pawipang awm lah lo ve, zan lama kan thu lo hnut chhiah kha in tel lo chuan han rel zui hi harsa kan ti riau mai a, zing thang thangah kan han ko ta chuk chuk che u nih hi, kha a rem lai laiah khan in mawng kha lo hung ve mai tawh u a han ti a. Savunga bawk chuan, Hei in hriat ang khan ka unaupa Sailo nupui Lalnipuii chu Bunghmun lal Liansavunga salah hruai a ni mai si a, chumi chungchangah chuan kan puihna dilin pangchang takin min rawn ngen a ni si a. Liansavunga hi Thazaia dawra enge enge phut a neih te hre tur leh Lalnipuii hi Sailo hnena hruai haw leh ngei turin tlangval sawm vel intir mai ila kan han ti a. Nangni hian in hnung zuitu tura in duh tlangval te zingah pakhat theuh thlang ta mai ula, chung mi in thlan chhuah te nen chuan tukthuan ei kham hunah kal mai turin ruahmanna kan lo siam ngawt mai a ni. Mahse, hei hi tih luihna lam ni lovin in tlawmngaihna kan ngenah min ngaihsak hi kan duh a. Chhungkaw lamah harsatna te leh hna laklawh thil te in lo nei a in remchang ta lo a nih pawhin sawi hreh hauh suh ang che u a han ti a. Valupa Rolura chu lo tawngin, Lalpa, heng bak baka thu bawh zui chak awm hi a awm leh thei dawn chuang em maw ni le? In mi duang chuan ka naute nen hian kan zuk thawk chhuak ang e. Heng kan pasal tha te zarah hian Lalnu Nipui pawh chu kan lo hawn ngei ngei ang a han ti a. Eng eng emaw an sawi hnu chuan an hnung zui tura an duhte sawm tur leh insiam nghal tur chuan lal in chu an chhuahsan ta a. Chutia Val upa Rolura ho te chu Savunga chuan Kawnpui tlawh hmasa tura a hrilh ang chuan zan lama an mikhualte nen chuan Kawnpui lam pan chuan kal an siam ta a. An phur tlangin an kilh an kal ding par par hle mai a. Ni a la van lei zawl lo deuh ang tihah chuan tut lui chu an thleng thla hlawl mai a. Valupa Rolura chuan, E khai hei, tut kan thleng ta reng mai. Sawlam kamah sawn meizuk te siamin thlan i han ti dai teh ang u a. A uih zawn ang vut vutin kan hmahruaitu te an kal mai si a, kan unaute pawh hi an hah lutuk ange a han tih chuan Kawnpui lam kam chawlhna rem laiah chuan chawlin Vai bela vaihlo beng lut malh malh chung chuan lungpui ngheng chung chuan an chawl ta vang vang a. Chutia vai bel an pak laih laih lai chuan lui mawng lamah chuan patling pathum silai kenga anmahni lam lo pan mek chu an hmu tlat mai a. Chung mi pathum te pawh chuan rawn hmu ve in an rawn hmu ve a ni tih hriat tak chuan ral hla fe atang chuan an rawn melh leh zauh zauh thin a. An bul hnaih an lo thlen chuan Valupa Rolura chuan, E khai thiante u, khawi lam mi nge in nia? Heng hengah eng emaw in han tih chu le a han ti a. An zinga palian ber biang hmul thura chu lo tawngin, Khawi lam mi nge kan ni tih in hriat hi in tan a pawimawh viau em? Hmel thal ha ha chung chuan a rawn ti a. Chu pa tawng han thlah dan chu pasal tha rual ho chuan mak an ti tlang hle mai a. Valupa Rolura chu lo tawng lehin, Khaia, min tawngkam thain kan bia che a, i tawng han cheh danah chuan i khawmi te chuan an be chhawh chhi ngun hle dawn che nih hi deuh sawh ang reng tak chuan a han ti ve ngat a. Hrang chhunga te ho pawh chuan lo nui huk mai a. Lalngura thut hmun atanga ring leng lawnga lo auin a silai ken te kha engtin nge maw tih bo lei theih zawk aw a han tih chuan Hrang chhunga te chu za em em chuan an nui thler uar uar mai a. Chu pa Bianghmula chu a thin a rimin a hmai te chu a sen tawn tawn mai a, silai chuin han che dawn se a tlem zawk an nih avang leh an hmachhawn mek a te chuan silai fung nga lai kengin silai keng lo te lahin thalbu an keng a ni tih an hmu reng bawk nen tifuh inti lo zet chuan lui hnar lam chu ngawi reng chung chuan an pan chho ta ringawt a. An kal liam hnu chuan Sailo mitirh pakhat chuan Thiante u, kha pa Bianghmula kha Dampui Lal Thawmliana pasal tha Dumlenga a nih kha. A thlen phak ram chinah chuan a intihuaiin, Tunah pawh khan kan khawmi leh sa te in nih emaw a ti ni ngei tur a ni. Khatiang tawngkam te kha a lo hman ni. Kan khawmi leh sa te in ni lo tih a hriat avang cheuhin a pawr ngam leh ta lo mai a nih kha. Tuna kan khawrun a nih chhan tak pawh hi Kha pa dum leng avang kha ni bera hriatna ka nei a han tih a, Hrangchhunga chuan engti zawnga kha pa dum lenga i ti em mawni chu inkhawbuaina a bul tumtu riak a inngaih theih chu hriat te pawh chu a va chak awm ve mawle. Engkim hi a che pakai atangin han sawi mai teh u ka ti. Kan chet zelna turah hian kan hriat ve ngai riau a kan hriat chu a han ti a. Chu pa chu lo tawng leh in ni e, engkim hi hre ve ula tha ka lo tiin nakinah hrilh che u hi ka lo tum tho tho a. Dampui khua te nen hian kan ram hauh chungchangah boruak kan lo nei tawh a, an ni aia khawte zawk mah ni ila in Lalpa Savunga hi kan Lalpa Sailo unaupa ni tih hria in kan khua hi run ngam lo an ni a. An pasal tha Dumlenga hian remchang zawngin Bunghmun Lal Liansavunga hi fuih pawrin tiang hian buaina hi a lo intan chho a ni a han ti a. Lalngura chuan a lo nih dawn chu Liansavunga chu mi fuih pawrh mai mai a, a kutin rul kua a zen tih a hre tawp lo a nih chu. Eng pawh ni se, Lalnu Nipui kan lak ve leh Dampui nena In inramrihna chu nakin zela inbuai loh nana siam fel hna pawh chu kan thawh vat a ngai a nih chu. Mahni khaw zuam zawng te laka ram hauh tih zau viau mai hi Lal duham te ze tenawm tak a ni a han ti a. Valupa Rolura chu lo tawngin Eng pawh ni se kalna tur hma bak nei kan ni si a, kal i siam leh dawn mai teh ang u. Kan suk thlek zel dan tur chu kan hun tawngin a hril chho zel turah te pawh i ngai mai teh ang u a han tih chuan kal chu an siam leh tan ta a. Chawl lova kal char char an ni bawk a, zanreh ei hun awm velah chuan Kawnpui khawdai chu an thleng ta hlawl mai. Dai an chuang kai tep tihah chuan kawng thlang maia khiang kung lo ding bulah chuan tleirawl tuai tir te mai chu tap chhuak ngam si lo hian lungchhe tak hian a lo inhnit faih faih mai a. Kawnpui khawpa an hmahruaitu bera chu ding chawtin, Khai aw, kan lal fanu zikpui lah ni reng chuan a va zia lo thin em ve aw, a nu a ngai hle a nih hi, tih pah chuan chu tleirawl lo tap faih faih lam chu a pan thla nghal a. Lal fanu, helai hmunah hian eng titia awm nge maw i nih le aw, lo haw teh, kan rualin lo haw ve nghal teh a han ti a. Lal fanu zikpui pawh chu chutia aw an hre thut mai chu a phu zawk mai a. Zak tih hriat taka hmai sen tan tan chunga lo ding chhuak hmel, pasal tha rual ten an han hmu zet zawng. Lasi naute an hmu emaw tih mai tur chuan tawng chhuahna chang pawh hre lovin an thlang lawk hiang kung hnuaia tleirawl hmel tha em em, hmai tlangin vuah fuh zet mai leh a nu ngaia a tahna biang la sen deuh tan tan lam chu An ka ah tho a thlawk lut mai ang tih hlauhawm khawp chuan ka ho chuan an lo thlir a. Chu tleirawl chuan amah betu lam chu lo pan nghal vatin, Ka pu Sei, ka nu ka ngai lutuk tih pah chuan Pu Seia chu kuah thlawpin ṭah rin hlau si insum tih hriat tak chuan a insut faih faih a. Pu Seia chu lo tawng chhuakin, E khai chemte, ṭap tawh suh. Hei i nu hruai haw turin i pa unaupa pasal tha te an lo thawk chhuak a nia, lungngai reng reng suh tiin a lo hnem mawlh mawlh a. Titeh kan rualin lo haw ve nghal teh hei khua pawh a thim tep tawh a nia tiin kawng chu a rawn pan chhoh pui nghal a. Hrang chhunga te chuan chu nula tleirawl an an hmuh chuan an khawngaih hle mai a. Khaw chhung an an luh chuan Zanriah ei hun vel a nih avang chuan tual lai te chu a lo reh hle mai a. Lal inchhung an han lut chu Lalpa Sailo chuan a mitirh te leh a unaupa Savunga pasal tha te a han hmuh chu a lawm thiam hle mai a. An zinga a fanu a han hmu tel chu, E khai Mami pawh chu i va thang rei ve tih pahin chung a khual val rual te chu a chibai dan dan a. Sailoa chu lo tawng chhuak nghalin, Inchungah hian ka lawm hle mai. Keimahni avang hian in hah hle dawn a nih hi. Kan khawbuainaah hian tlawm leh zah pawh dawn lovin ka lo pun tawp mai chiu a. Mi leh sa nei tlem zawk ta na na chu a chanchau zawkah kan tang si a. Mi dang tihbuai hi hreh teh mah ila, a bak tih theih nei ta lo chuan zah pawh sawi lovin ka tlangval te ka lo tlan tir ngawt mai a ni. Tihianin thlenna tur pawh kan lo ruahman fel vek tawh a, Lal inah hian ka mikhual vek mai ang che u ka tih laiin ka upa ten min rim tihpui chiah lo avangin pathum pali vel hi chu Lal inah hian awm ta mai ula, a bak zawng chu ka upa te in lamah in innghat mai dawn nia. Zanriah eikham lamah kan chet lak leh zel dan tur ngaihtuahin Lal in hi In lo pan khawm leh mai dawn nia a han ti a. An thlenna tur ten tih fel hnu chuan zanriah ei tur chuan an in an ṭin darh ta a. Hrang chhunga te pawh an ṭhianpa Lalngura vang chuan hmun dang pan lovin Lal inah chuan an innghat ve ta nghal a. Lal fanu Zikpui chuan chaw te chu an siamin thlanvawng thleh thleng lian taka a chawkhawrh a bun lai te chu Hrang chhunga chuan Lal sut ban ngheng chung chuan He nula ah hian a duh leh a mamawh zawng zawng hi a awm emaw tih mai turin a lo thlir veng veng mai a. Zakapa chuan chutia hrang chhungan Lal fanu mit la lek lova a lo thlir deuh deuh lai a han hmuh chuan nui then thu chunga hrang chhunga tukhuma tukhum lama han nam buk zauh chu a rual a. Hrang chhunga chu A thil thlirna lo harh chhuak zawkin chutia khaw dang hawi lek lo a lal fanu a lo thlir lai Zakapa chuan a lo hmu ni tih a hriat chuan zak ang reng si, Zakapa ngei ruh ang reng si chuan bangkil thim lam chu hawiin a khi vur vur a. Chawn kil lai chuan Sailoa chuan Lalngura melh chung chuan, Taite, i thiante hi tute nge an hming ve le? I hming chauh hi ka hre hlur mai a tiin An koh engtia han koh chi nge a ni dawn a han ti a. Lalngura chuan, E, a ni dawn tak maw, hei ka ding lama mi hi Hrangchhunga a nia, ka vei lama mi hi Zakapa a nih hi, an ni pahnih hi ka pa pasal tha, kan khaw innghahna te an nih hi tiin a pa Sailoa chu a han hrilh a. Sailoa chuan, E khai, Hrangchhunga leh Zakapa maw, in hming hi chu ka lo hre zing khawp mai. I pa khi zawng a van nei teh e. In la naupan hmel hle mai bawk si a, in khaw mite chuan an la muanpui hle dawn chu a nih hi a han ti a. Chawthial nuau nuau chung chuan Lalpa Sailo bawk chu lo tawng leh in a nih leh in khaw tibuaitu sahrang chanchin te kha ka lo hre ve a, hrang chhunga nen a insual dan te. Hrang chhunga chuan chempuiin a sat a, a sah rual rual chuan a sa hranga chu leia thisen baw nuaiin a bo hmak an tih te kha ka lo hria a, kha sa hrang kha engtin nge a awm tak zel a reh hlen ta em ni a han ti a. Lalngura chuan sa hrang an thah dan leh a lu ai tura a inbuatsaih lai mek a hetiang thil a thlen avanga an sa hrang lu ai tawh Ai tur pawh chu thula he lam lo pan an nih thu chu a han sawi a. Sailoa chuan a lo nih tak chu mawle, kan lo ti buai hle mai chu a. Sahra salu ai ni te chuan khawtlang kan hlim thin a ni ngai a, chutiang boruak in neih laia puih ngaia ka lo awm hi pawi ka ti hle mai a han ti a. Hrangchhunga chuan Sailoa lam en chung chuan Khaih a, Lalpa, pawi lah lo ve. A lu te chu ai male kang hmiang. A sahrang ber kan thah tawh te chuan a pawi reng reng lo ve a han ti a. Sailoa chuan a khual val rual te chu an naupang anga en chi an ni dawn lo hle in a hria a, a rilrawp a rilru pawh chu a thlamuang hle mai. Zikpui chuan a unaupa Lalngura te thian ho chu a lo ngaisang hle mai a, Hrangchhunga hmel pa hrak mai leh an lan danah la naupang viau mah se, run an tawh atanga a thakhur te chu Hrangchhunga hmel a hmuh atang chuan a reh a ni tih te a inhriat chuan a thlamuanpui zia te chu a inchhut neuh neuh a. Zanriah an eikham hnu chuan Lal inna chuangkai te nen chuan titi hrang hrang vawrin Vaibel te chu an pak laih laih a. Lalpa Savung Lalpa Sailoa chu lo tawngin khai le. Naktuk lama kan chet dan turah hian engtin nge ruahmanna kan neih dawn le? Buarpui lama kan tlangval rual te khan ruahmanna han siam ta mai ula. Ka khuaah hian tlangval tha chak pui pui an awm ve nual mai a, a nualpui a thawh chhuah in tih pawn an hnial hauh lovang che u. Thutlukna insiam ang ang hi kei leh ka upa te hian kan pawm thei reng a nia a han ti a. Valupa Rolura chuan ding meuha thu lo sawiin, Lalpa, chutia kan thutlukna te min pawmsak thei dawn a nih chuan kan lal leh upa te ruahmanna lo siama hi kan sawi anga Kan lal leh upa te chuan Bunghmun lal Liansavunga hi tha zaia dawr phawt a, a thil phut te hre hmasa turin min chah a. Hemi rual hian Lalnu Nipuii hi hruai haw ngei turin min ti bawk a ni. Hemi a nih vang hian tun tum atan chuan tam tham vak thawh chhuah pawh ngai lo turah kan ruat a, keini hi kut zungtang zat lek a lo thawk chhuak kan ni a. I khaw tlangval te atang hian mi pahnih vel emaw lekin min belh mai se. Kan tum dana thil a kal lo a nih leh a theih dan dana chi chhuak leh tura ruahmanna hi siam leh mai turin kan lal leh upa te hian min chah a ni a han ti a. Sailo chuan E a lo ni maw? Ka unaupa Savunga ruahmanna ang chuan kal i tum phawt teh ang u khai. Mahse mi tlemte chauh kal turin nih avang hian in va fimkhur hle dawn nia. Nangmahni zui tur te chu ka upa te hian lo ngaihtuah mai se, tukthuan eikham lamah chhuah in tum mai dawn nia a han ti a. Thu hrang hrang suia inkawmin an intinsan ta a, Hrangchhunga te chu Zawlbuk lam pana kal an tum lai tak chuan Sailoa chuan, Taite, nangni chu Zawlbuk lam pan lo mai teh u a, kan khua harin Mami hian a nu awm loh hi hreawm a ti riau mai a, zanin chu he lamah riak mai teh u a han ti a. Lalngura te chuan Sailo te pa fa dinhmun chu hriatthiampuiin Lalina riak mai tur chuan an inti ta a. Hrangchhunga te ho tukthuan eikham an chhuak chu hmanhmawh teh chiama kal an ni lo bawk a, Ni suk chen vel a nih lai chuan Bunghmun khawdai chu an chuang chhuak hlawl mai a, an chawfun te chu khawdaiah chuan bar sawk sawkin en lai chuan khua chu an lut ta a. Lal in lam pan chuan kal nghalin a lo hmu piang te chuan an lo en duh hlawm hle mai a, khawmi thenkhat te chuan chutia an khaw lo dai lut silai leh thalbu kenga lal in lam pan te chuan Eng boruak nge Lal inah chuan an siam dawn tih ngaichang chuan hnung lam atang chuan an lo zui ve mek bawk a. Lal luhkapui sang lai atang chuan Lal thuama inthuam leh a bul vela Lal upa ni ngei tura te chuan chung lai chung Lal in lam pana lo kal mek te chu an lo thlir thap mai a. Lal kawt tual an lo thlen chuan Valupa Rolura chuan Lal ina chuan kai chu a han dil a. Lal thuama inthuam lian savunga ni ngeia an rin chuan lo chhangin, A tu khua leh tuite nge maw in nih a? Engvanga ka lal in chuan kai rawn dil nge maw in nih le? Tawngkam nelawm loh zet chuan a lo ti a. Valupa Rolura chuan. Liansavunga en pah chuan, Lalpa, keini hi Buarpui Lal Savunga khua leh tuite kan ni e. I lal ina lo chuan kaia thu han sawipui lawk che kan duh a ni, a han ti a. Liansavunga chuan, Umm, lo lut ula, in sawi tur in sawi zawhah lal in in chhuahsan leh nghal ang che u. Hmelhriat loh lal inchhunga khawi rei hi. Ka tih ngai loh thil a ni tih hria ang che u, a ti bul hmak mai a. Valupa Rolura chuan inchhung Val upa Rolura ho chuan inchhung chu an lut nghal a. Liansavunga chu lal inchhungah chuan biak a huphurh awm hle mai a. Lal inchhunga lo lut te chu ngaihsak loh hmel zet chuan bang laia a sazuk guitar lam chu tum hmuk chung chuan a thlek vung vung mai a. Chumi chhung chuan hrang chhunga te ho chu an lo ding ngawi reng a, tawng chhuak tur an awm tawh dawn lo emaw an tih hnu chuan Liansavunga chu lo tangin a eng chu nge in duh a heng thleng thleng a in lo kal. In sawi duh chu sawi thuai thuai ula en lai hian ka khua hi chhuahsan leh tur in chhuahsan leh tur a ni. Khual tha in nih ka ring lo tawp bul deuh chuan a han ti a. Valupa Rolura chuan Liansavunga melh pah chuan Kan lo kal chhan chu Kawnpui Lal Sailo nupui Lalnipui rawn hruai tura lo kal kan ni. Phut i neih chuan han sawi la i phut ang ang chu fuh ruah fuh ruah tui tlak hmain i khuaah hian kan lo thlen vek ang kan tiam a che. Mahse Lalnu Nipui hi kan rualin a haw ve tur a ni a han ti a. Savunga chuan Liansavunga chuan hmuhsit hmel zeta Valupa Rolura en chung chuan chutianga bum mai mai theih tur chuan mite chu i hmu em maw ni le? Ka Salman Lalnipui hi in Lalpa lu pawh khian a man lo ve. In sawi tur in sawi zo a nih chuan ka khua hi chhuahsan rang rawh u. Hetia mitui hnai lo zet te hi ka hmu kham riau a nia tiin chapo hmel zet chuan a vei thurh thurh mai a. A tir atanga lo insum ru tang tang hrang chhunga thin chuan a tuar ta lo. Liansavunga chu zuan phei zawkin a chempui hriam tle ver vawr chuan a nghawngah chuk tuahin a thut bet run mai a. Hrangchhunga chu lo tawngin tawngkam tha hi nangni lal inphuah chawp mai mai hian in hrethiam pha miah na nge? Kan mi duh chu min pe dawn nge i lu hi ka hawn dawn tih leh a chem chu a nawrna zual sawv a. Khan bung sarihna kan han chhiar zo leh ta a. Remchang hmasa berah a bungriatna kan rawn chhiar leh ang a. Ngaithatu zawng zawng te hun hman nuam vek u le.